tui bua aru le thei to lo angin kan thil soi to akir le thei to lo I tong chok midang tan damna lo ni ro se episode masa top lam kha han thlin masale thuak kila ma se chu atek chu adang rei thei lo pona taka chok zuya Mu Chen chu laser beam chon ron suin le a tla thata ani Mu Chen din hun chu a chle ni ina langa chu chuan hu chuan a chung te chu an boi hle a ama hum him turin alam pan ngal tuma ma se Mu Chen chon ding turin ati chuti la chon ji u point Mu Chen chu in bai chun som to lo turin a lo hril ve boka a taksa chon a thil ti thena chu a tur thei to lo ti le a chun som zera ni chuan a thi pha don ti a hrila he an king pu hi an ne thelo awangin apa ne na tlan bo mai turin ati ta hiala ma se Mu Chen chon apa chaw ani lo ti a hria ama ngai sak em tu midang tam takan oma a kal san theilo chu wang chun Mu Chen chon thinrim na le tumru na nen amita menga in be chun som turin ading le ta ani Mu Chen hena ji u chun engting nge ka king pu chu ne atum ti azota chu ti lai tak chun Mu Chen chon spiritual seal tam tak asiam tak ngala Mu Chen hian third level formation siam atum ni ina lang chu muin master jinseng chuan ti top tumin Mu Chen chu attack chun som le ta ani ma se Mu Chen chun automatic in attack zong chu alo buma Mu Chen hi heart instinct mo ta alut to ani omzia chu heart seal formation master ani awangin formation asiam don hian atak sa hian automatic in attack local zong chu alo bum vek thei ani master jinseng chuan Mu Chen chu man tumin thei to pa chua ma se Mu Chen chevel chu arang lutu lo en tu zong chun Mu Chen che dan chu mak an ti hlom hle a master jinseng ro mol pho hle in ain thria thinrim takin lupani nei demon dog chu a ko chuak le ta tun tuma chon ataksa chu demon dog nen chuan azoma achakna chu alet ni chetin ti pung ta ani ma se he technique hian a hnuwa jinseng tan backlash a thlen dona ama ngong thalo tak anei don ani ma se ai tek ero alet li chetin a hlom jok don chu chuan no mu chuan mi zong chuan Mu Chen chuan ngai tu ta hlea a chan chu tu na chuan Mu Chen tan dam chu thei dan kong omin an threto lo jiu yu point Mu Chen chu alo vau le a I taksa khan tin to lo I puak dar vek don ani alo ti ma se Mu Chen chuan a thei alaring tata demon lotus spirit slave formation chu siam hlotin nge tumin a chun zom zela energy chaktak pani alo chuak chuti la chuan master jinseng chuan lupani nei demon dog thil ti thena mangin spiritual snake pani siamin Mu Chen chu a beile ta ma se hun taka Mu Chen chuan demon lotus spiritual formation chu hloting takin ati zo thei ta chu attack chu a block ta ani mi zong chu Mu Chen che dan chuan a thong hlom hle ma se Mu Chen taksa chu a chaklo to hle a taksa pung puya po khrek alo lang to bok ma se chuti chung chuan Mu Chen chuan a ban san du lo a thian te enin a rel ruin engthil po theng se a hlotlin nge anga ya ni ati chumi hnuwa Mu Chen chuan demon lotus formation atang chuan attack formation dang asiam tanta chu formation atang chuan demonic lotus aron chuak ta ani chuti la chuan master jinseng chuan lupani nei demon dog thil ti thena mangin join demon snake dian tak asiam le a Mu Chen lampan chuan atir le ta ani Mu Chen chuan beile na demonic lotus atang chuan energy beam chak tak mai chu hmalampan chuan akap chuak ta join demon snake nen chuan chu energy beam chu anin suta ani anin sutna hian energy wave chak tak asiama an chevel mi te po angong na sar hle mi zong chu sok wave laka chun an lo in veng veka refe ani nor hnuwa Mu Chen formation chu a chak zok ti a chiang join demon snake chu a cheta ani Mu Chen thil ti then an hu chuan liurel ma mi zong chu an hlau thong ta hle mea master jinseng point Mu Chen chu a hne theilo ti le a thi pha thei ti a chiang hle chu wang chuan jinseng chuan demon dog mang chuan tlan chu tum ta amai ro chu Mu Chen chuan kalbo ti ra tum lova ka tlan chu tir che ani chuan phubalak tumin ilo clear le anga remna om thei ngai lovang ti in chumi hnuwa Mu Chen chuan demonic lotus attack chu full power in activate ta jinseng lampan chuan a kap chuak ta ani jinseng chuan defensive barrier siam lo tum ta ma se Mu Chen attack chu atur thailo reilo te atak sapum pui chu a cheveka
vaivuta achang ta ani master jen senga thirwal chuan neural mi te ro hmuna chu omzinei lo ani ta chuti lai chuan neural mi te ti lo tan tanga mi zong chuan Mu Chen chu achakna mak taka wang chuan an fakta loi me a Mu Chen hi achak tak zet ani ti chu mi zong in an hre chiang hle mu feng point afa pa chu a chuang hle a ma se engtin nge Mu Chen he tiang taka thil di thei hi alo ni thut thei dan chu a hre thiam thei lo chuti lai chuan Mu Chen chu jiu yu thil ti theina a hman tam bu ka wangin achak to lo hle a mi khrelowa omin leya atlata ani chu chuan mu chuan mi zong chu alam pan an tlan nga la ti chuan a sin in thak halin Mu Chen chuan amit lo menga aruma alo mureng ti a hria chuan maka ti hle abula chuan chianar la oma Mu Chen chu alo harti a mu chuan a hlim hle a Mu Chen chuan mi zong din huna zot ngal chianar chuan an vain an him vek ti le nangman min chan him vek ani ti in a changa achakna chu mi zong an lo mu to a Mu Chen wang chuan mu riam chu tuna chuan mar chakram chunga hnam chak ber an lo ni ta ani chianar chuan Mu Chen hena 5 grade academia kalhuna hnai to awangin a hriana anei le de chu a tha hle ti a hrila chu tiang a sei hnu chuan Mu Chen hena tui in tura pe a tatang chuan a chuak ta Mu Chen chu arel ru a ha dam hle a hun taka a har chu a tha hle ti a sei chu tin lo se chuan 5 grade academy sa kaltheina hun rem chang chu a hlo thei don chuta indona hena an chan thei chan chu jiu yu wang ani ti a hre chuaka chu wang chuan lom thu sei turin a sea of sia chuan a lut ta ani a chunga chuan Mu Chen chuan jiu yu hena lom thu a seya jiu yu chu a chaw hle ni in a lang jiu yu chuan Mu Chen hena a thlona a puilo thu a hrila a hma sabera chuan black paper sil hi rang takin ithunu nanga min chho zalen turani chuan pakhat le chu ithu tiam kha ila hriat reng ka be se tia chuta Mu Chen chuan spiritual beast lom tak flaming dragon fish blood essence mu saktura tiam thu hre chok ta vani thak takin he blood essence hi northern spiritual academia a mu thei don ani Mu Chen chun a thu tiam chu eng ang point har sama se a hlen chu ngei tur thu a tiam le a jiu yu chun a mi zengai te bok chuin anin biakna a zo chun ama chua san tur le a tur hun tak taka chaw lo ki le turin a hrila a chua zalen theinan Mu Chen a chak le zola ngai awangin in cultivate lam chaw ngai tu turin a hril bok Mu Chen a chua rol chuan jiu yu din hun chu a che hle ti a chianga Mu Chen chu mihring tam chok ain aril ru a tha jok ti a hria ma se ala ring ngam nu tuk theilo a chak tok lo ti a hria chuan Mu Chen hian ala bum du meng ti rinna anei ani ponama a chua hnu chuan Mu Chen chuan a cultivation practice chu a chun zom le ta a chakna na sataka pun chho zel wangin a hlim hle tuna chuan osam takin spiritual sil som hi pakhat a siam thei to ani chuti lai chuan Mu Chen a pa Mu Feng chu alo thlenga Mu Chen chun a pa hena a hma dimning leta spirit slaying formation a siam awang khan level thara kai to thu a hrila tuna chuan Mu Chen chu level 2 spiritual formation master alo ni ta ani chu thu a hre chuan Mu Feng chu alom hle a ma se Mu Feng chun engtin nge Mu Chen a chakna chu alo pun thu ti chu alangai tu areng ani zona zo chuan Mu Chen chuan jiu yu chanchin zong a hrel veka Mu Feng chun makati hle jiu yu hi spiritual beast chak takani a chu thunun tur chuan I chak tok si lowa atia ma se Mu Chen chuan a pa hena thian thatak ani to ti le har satna engma a om lo ti a hrila Mu Feng chuan ring lo veu ma se Mu Chen sei fiana chu apom ta ani chuta Mu Chen chun a pa hena Northern Haven Spiritual Academy apan thuai tur thu a hrila Mu Feng chuan Mu Chen tan level 2 spiritual formation scroll golden wheel spirit settling formation tia ko aron ken sakti a chuka chu akuta a peta Mu Chen chun a pa chunga lom thu a seya ma se Mu Feng chun a fapa ani awangin lom thu se angai lo ti na changa chuti anin biak lai chun Mu Chen chuan liurem mi te chanchina zot le a Mu Feng chun tuna chun an chak lo to a chu ba ka rei lo te a keima ngei point level 5 spiritual fusion real ka thleng don ti na changa chumi hnu chun engti kong main minot ti boy thi to lowang ti in lai hnu tanga chua chu atuma Mu Feng a chua don lai chuan Mu Chen chun a pa hena anu a zon tur thu le an om dun le theinan aron hroi kir leang ti a tiama chu thua the chun Mu Feng chu alom hle a chuak ta chumi hnu chun Mu Chen chianar le zilai dang te chu 5 grade academy pan turin ain boss sei ran ta ni engemaw zat ain boss sei hnu chun a to pa chun an kalani tur chu alo thleng ta
Mu Chen hian blue outfit thar a ha a in me hle Mu Chen le chinar te chu Northern Spiritual Academy lampana chuan tuma moving le tengsan te chuan an tha ani an pa te chuan in enkol tha tur le tulova buana siam no turin an tia ti chuan Mu Chen le chinar te chu an kalta chumhno chuan sin chu Northern Spiritual Academy a in thlaka chuta chuan zirlai dang te chu an lo om vek to ani mi zongjong in Mu Chen chuan level 5 Spiritual Fusion Realm Cultivator an he ti lo sein an fak le a chuan fakna chuan limu bai chu ati thin rim hle a ma se engma ti theya nei lo chuta chuan elder ho chu zilai zongjong hruai turin alo thleng to ani revak lowa Mu Chen le chinar te po an lo thleng ve ta an chen te chuan an hmu chuan an hlim hle morning chuan Mu Chen chu Northern Haven Spiritual Academy akal tak tak to nem ti le chu academy chakber ani le ni lo azota Mu Chen chuan a chakber lo mai the ma se a thaber ani nge yang ti ina cha chuti la chuan chinar chuan Mu Chen hne na ama tlo turin engtika emo alo kalang em ti azota Mu Chen chuan Phoenix Spiritual Academy I thanga chu mai chetan chawan I awang chuta chuan karo tlo theilong che ti ina changa ma se an academy atanga an ho hnuwa anin hule nge yang ti atiang chu thua the chuan chinar chu alungai hlea Mu Chen laka hian ril ruput mang anei to a ma se Mu Chen hin chu tiang chuan a hungai lo ti a hriata wangin a sei chuak ngai lo heti lai hin limu bai chuan thinrim takin Mu Chen lo mak ro engtika emo liu plan hi kala din chho pui le nge yang phuba kala ron la khopang zoi sap hian lo tia chuti lai tak chuan teleportation array chu elder ho chuan activate ta elder ho chuan mi zongjong chu an mani academy sang pan tura in bo se turina sila official taka academy an zom main special trial exam an pass ma sakle phat angai don ti a hril bok chu chuan chuan mi zongjong chu an mani teleportation array lampan chuan an kal ta veka Mu Chen chuan loli chu angai tua ril ruin loli kalau kal do ni atia chuta chuan Northern Haven Spiritual Academy Mu Chen lo ngak reng tu loli mel kan huta ani ti chuan a sin chu in thlakin moling le Mu Chen te chu reception platform a teleport an nia chuta chuan zilai dang tam tak an lo om to bok chu hmun chu en fia chuan Mu Chen chuan training ground ani thua hre chuak ta chuta cultivator zongjong chu level 3 late stage spiritual rotation realm mo level 4 early stage divine soul stage lai ani to ti a hre boka an vai chuan an chak to khat hle vek ti na ani voile khata elder pakhat chu spiritual form min alo langa helai hun hi Northern Haven domain tia ko ani thua soya chutiang domain chu avain pathuma omti asoi fia bok domain tin hian reception platform za tho an neya an omna hi domain pakhata platform za zinga pakhat ve mei chaw alani chu thua hre chuan Mu Chen chuan loli mu chu a harsadon hle ti hre chuaka chuta elder te chuan test pass tur chuan Northern Haven domain lairil Northern Haven Spiritual Academy tak taka teleportation array omna hun chu an thlen angai ti a hril fia ma se training ground na trial an ti zo masak phat angai ani zirai te chu stone tablet pakhata an kudda turina hrila chu chuan level mark rang a peang zilai pa ngai ten level 1 mark an huwa a dot tu chu si disciples an nia Mu Chen ang boka talen nei tha te an ni Mu Chen an tableta akuta da chuan level 3 mark a huwa chumhno chuan a sin chu reception platform danga in thlak zui ngal loli point chu tiang stone tablet a chuan akut alo da ve meka level 5 mark a mu ve bok he core disciple ani wangania spiritual lens test patlang to te chawin he tiang rank hi an chang the ani loli result an hriat chuan mi zongjong chuan spiritual lens atang local ania thil ti thei tak an ninge yang tin an sei chuak ta veka tuna chuan mi zongjong an level an dong to a monitor elder chuan inti siak dan tur a sei fia tanta he test pass tur hian mi zongjong hi atop thlenga an dam kho chu angai dona level 4 mark tel an nei angai don ani chu tiang ni do chuan core disciples poni se Northern Haven Spiritual Academy lu turin an ting lawang mark level ti sang tur chuan spiritual energy tam tak an mo dona chumia tan chuan spiritual beast tha emo zirtir dangte baya an mark chu lak sak emo mangin an hu thei don ani rules a sai fian hu chuan elder chuan official takin inti sikna chu tan ani ti apuang ta inelna an tran ro chuan cultivator panga chuan loli chu ama chaw ani awangin osam taka hnei thei tura an ngaya an huala ma se an din ang ani lo na sa hle loli chuan angun nama phor chuaka cultivator pathum chu slash vai khat mangin a hne ngal abak pani chu aka vai khat per leka an thal chiang ma hle bok cultivator panga le chu an tom hal veka loli chuan an mark energy chu absorb pa
mark nei lovin an omta ani chu wang chuan northern heaven domain atangin pai chu ngalan nia mark nei lo te chu in elnan om thei to lo wang ani heti da hena sin chu Mu Chen le molinga ain thak ta northern heaven domain an du hnu chuan spiritual beast sangna khol khom turin spiritual beast te chu an bei tan ta moling chuan sakol pakhat chu thata Mu Chen po chuna emperor finger technique mangin sakol dang chu alo that ve bok sol kor alak chu hnuwa Mu Chen chuan jiu hne na apea chu mang chuan jiu chuan a chakna hlo chu ala le theita ani chumi hnu re vak lawa chuan Mu Chen chuan abul loka mei che au thoma hreta moling nen chuan chu thom lo chuna lampan chuan an tlam phei ngala mei che pakhat ya kingar an huwa ani hi formation master ve thawani formation pakhat siamin crocodile beast nen alo in beya ma se a formation chu a nghet lo hlea a formation siam chu sut sakin pokna taka chuak zui ya kingar chu hnunglama a thloka ma se Mu Chen chuan rang takin alo mana Mu Chen chuan no pan hmel hle ma se level 3 silmak anei ti a hmuwa chu si disciples bidang lampik ani ve ti na ania Mu Chen chuan makati hle chuti la chun crocodile beast te chuan anron beide ta Mu Chen chuan a senlu dead mark technique mangin crocodile beast pani chu a that ngala e kingar chu alom hle chuti la tak chuan jiu chuan Mu Chen hne na bithen khatin moling aron pan thu alo thila Mu Chen chuan moling chu aw ngal moling chuan hliam alo tor to a Mu Chen lama chuan anron pai thla ani Mu Chen ma chun cultivator pathum an ron lang hala an hroi tu hming chu ji king ania an pathum hiat Mu Chen ang bokin level 3 late stage spiritual rotation level an ni Mu Chen chuan moling hne na chuan nula chu hruain hun himlama in son turin a hrila amain ama chhon don ti a hril moling chuan du lo view ma se arem tia nula chu a kalson puita ji king chuan Mu Chen chu anui zata himdam taka chhu adu chuan amak pe turin a hrila Mu Chen chun apek ngai lo tur thu le in du ani chun kan hneina tang hin ran dara uati thinrin takin ji king chuan Mu Chen chu a be ngala ma se Mu Chen chuan asado movement technique mangin osam takin abuma beile tin ji king chu a hnung tol ngala ji king chuan thinrim chatina pan le Mu Chen point panin a beile ta angai ang bukin ji king chu a tol le dora Mu Chen chu ama chuin a hne theilo ti a hriat chuan ji king chuan a thian te pani chu a pun ta an pathum chuan an beron ta ani ma se Mu Chen asado movement technique chu aran ema wangin an khoi fu theilo chumi hnu Mu Chen chu cultivator pakhat hnunga aron langa pans na tak mangin pakhat chu Mu Chen chuan an hnek thal topa ji king le thian pa pakhat chu an hlau thong hlea arwala beile an tum ta ma se Mu Chen chu an khoi fu thei chuang lo chutila chuan cultivator then kha chu an bula an lo kala an lo thlir reng mak an ruk theinan ai hliam hun an lo ngak ani chu Mu Chen chuan a hra chuaka ama beitu te chu ti hluma tum ta ani chutila chuan ji king le thian pa chuan an spiritual energy an khol khoma Mu Chen beiturin flame sword lian tak an siam ta chumi chan let na tan chuan Mu Chen chuan spiritual formation activate ve ngala a great pagoda art po activate bok he defensive technique chak tak ani baka attack nan po a chak le great pagoda art chuan olsam takin attack local chu a blocka Mu Chen chuan ran takin tiger flame spirit consuming formation a siam tan ta ani miss ye kingar chuan Mu Chen po hi formation master ani ti a hre chun alom hlea heti la hian ji king le a thian pa chuan theitop an chua ma se Mu Chen a great pagoda art technique chu an paltlang theilo reilo te Mu Chen chuan hlotling takin formation chu a siam zo ta chu Mu Chen ji king chu a hlau thong hlea ron takin pump technique mangin an lampana attack local chu a block ta ani ma se Mu Chen tiger flame spirit consuming formation chu a chak hlea chu chun olsam takin pump attack chu a ti che the ani chumi hmong chuan ji king le a thian pa chu an hnunglama anor le ta chu hun chu pang tang kain Mu Chen chuan emperor finger mangin ji king a thian pa chu a hnea ti chuan Mu Chen chuan ji king a ngonga emperor finger technique hmong chu a tin zui bok ji king chuan emperor finger technique chu a hlom sia hre chiang hlea a thian pa northern heaven domain atanga teleport chu a hmu phei chuan a hlau thong hle hlau thong takin a mark spiritual energy then khat chu Mu Chen a hne na a hlan ngala chuti lo chuan ji king a thian pakhat jok point a mak chu moling hne na a hlan ve bok chutiang taka olsam taka mi pathum a hne hnu chuan
Mu Chen chuan a che vela cultivator om te lam chu a hoya a chanin sa ama bengam chu alo pen chuak ro ati chu thon the chuan mi zong zong chu an hlau thonga rong takin lai hming tang chuan an tlan cheta a jiking chuan chu tianga me pakhat an helo chu amol pho thlak hle ni na hria phubalak atuma a thian pa hne na chuan a unaw pa spiritual na om level 4 divine soul ge ma lut to chuan an mania pui thei ti a hrila Mu Chen laka phuba an lak theinan a spirit compass mangina unaw pa chu zon chu an tumta ani ti chun episode chu heta hina top zui ta ani